Manipur-a Zohnahthlakte chu thaw dep depin thlabar leh ralmuang lo takin an la awm mek. Kan tarlan tawh angin Imphal-ah tlangmite chuan inhumhimna zawngin sipai an bel chawt a. An belhte hi a tlangpuiin CRPF lam te an ni. An hmunpuiah hian an tangkhang tih la dik ber awm e. Meitei hovin chhuan phal lo. Hmun him lama an insaseng tur hi nizan thleng khan vawi duai lo pawn lamah Meitei hovin an veng nia sawi a ni. Chhuah hi himna ni chuang lo a. Tlangmite tan tun dinhmunah Imphal phai ruam chu a him lo hle. Meitei te hian sipai awmna hi an luh chhuak mai ang tih hlauhna te pawh a awm a ni. Sipai hmunpuia tlan lut tam ber te hian an nitin mamawh tur pawh an thiar lut hman lo. An thawmhnaw leh an mutbu tlem te, an document pawimawh ti vel zawng an chhuahpui thei a. Kan thudawnna in a tarlan danin sipai hmunpuiah hian ei leh in tur an indaih tawk lo a, nitin khawsak phungah harsatna an tawk mek. An awm rei dawn phei chuan buaina namen lo tak an tawk dawn niin a lang. Tangkhangte hi hall-ah a huhovin an mu dul mai a. Nitin mamawh an hmuh theih loh avang hian hmun him lama sawn chhuah vat an mamawh tak zet a ni. Kan thudawnna in a sawi danin sipai hmunpui pakhat Kangpokpi District-a tangkhangte chu vawiin khan chhuah tir an ni a. Churachandpur-a mite erawh chu an la hreng zui thung. Tlangmite chenna a Meitei te erawh sipai chakna hmanga thiar chhuah an ni a. An chhuak tur hi mi thenkhatin an veng. Hei hi chhan chu Meitei chenna tlangmi tam tak an la tangkhang ve bawk a. Meitei ho an chhuah a, tlangmi an chhuah leh si loh chuan dinhmun tha lo taka an ding thei ang tih hlauhna vang a ni. Thudawnna in a sawi danin nizan khan sipaite chuan Meiteite inthiar chhuak tur vengtute lakah hian silai an hmet puak hial a, hmeichhe pahnih leh mi pakhat kah hlum niin an sawi. Hetia sipai an chet a, Meitei chenna an chhuak tur Meiteiten an dang. An tawng ngam leh si lo chu sipaite hian tun buainaah hian duhsak zawk an nei a mi aw tih ngaihdan te pawh an neih phah niin thudawnna chuan a tarlang tel bawk a ni. Hel inbeihna thawm pawh hriat tur a la awm reng a, thudawnna pakhat chuan tangkhangte hi an awmna turah han awm fel te te sela, inkahna chhuak lovang tih sawi thei a ni lo. Helte hi an inring reng tawh a, Tunah pawh silai a puak zeuh zeuh tawh a ni, a ti a. Nimin tlai mai pawh khan Kuki hel leh Meitei hel te chu Kangvai, Churachandpur District leh Bishnupur inrina velah an inkap leh bawk. Mizorama rawn tlan chhe thei te chuan an hlauhthawn thu an sawi. Voice call pakhat chu an inthiar chhuah laia an inbiakna a ni a. Sipaiin hma min hruaisak a, Meitei awmna lam kan hnaih zel avangin kan hlauthawng tiin a betu chuan a lai lama kal char char turin a chah lawm lawm a. Manipur lama mite hi an chhuah hma hian an in leh lo an chan. Kan bungrua engmah chu hman lovin Meitei hovin min hal sak a, sipai hovin min rawn hruai a, kan chhungte thenkhat chu damdawi inah te an biru a. Tlangmite nena inzawmna nei tawh thil phawt chu an hal vek mai a ni. Kan biakin pawh hal mai duh tawk lovin a chhiat tawh hnuah an bawm zui leh ngat ngat duh, a ti a. An inthiar chhuahnaah hian an hnaivai tak pakhat chu puak thei thil avangin a inhliam a. Meitei helte silai hmeh puanah hliam leh thi an awm nual bawk niin a sawi. Vanneihthlak takin vawiin khan himdam takin anni hi chu Mizoramah an rawn thleng thei a ni. Pakhat leh chu Imphal a cheng a ni a, khatia tharum thawhna a chhuah chiam tum khan an veng a rawn tuam tan a. Meitei hoin in an rawn hal chho hmiah hmiah tawh. Inchhung an tlan lut a, inchhung an tlan lut a, in rawn chhuah loh chuan in inchawp hian kan hal hnan ang che u, an ti a, an chhuak lo ngam lo. Bungraw chuna hun a awm lo a, document thenkhat an lak hnuah an in chu an hal sak ta a, thlawhna ticket an nei tawh vangin an kal nghal mai an phal hram thung a ni. A sawi zel danin ka phone min chhuhsak a. Kan chhuahna tur tihfel te a la ngaih avangin ka phone ka mamawh a, ka dil hnuah min pe duh lawk lo a. Meitei nu pakhat hian ka phone min rawn pe a, Rawn kir leh tawh lo ang che u. Nangni dan lova Burma tanga rawn kal ho mai mai hi min ti zui tiin a sawi. Meitei chena a tangkhang zingah hian thlawhna ticket nei thei te chu sipai ten thlawhna tum hmun thleng an va dah thei niin thudawnna pakhat chuan a sawi a. Mahse, thlawhna ticket hmuh hi a harsa em em thung a. Hei hi tuna tangkhangte zinga an inchu nasat ber a ni ta hial awm e. Kan tarlan tawh angin sipai hmunpuia tlanchhia hi mi sang ruk vel an awm a ni. Thlawhna chungchangah hian Mizoram pawhin harsatna tawk a. Vawiin tlai Darli-a Home Commissioner Pu H Lalengmawia tarlan danin Mizoram sorkarin Imphal leh chhehvela Mizoram mi leh sa tangkhangte Zirlaite leh zirlai ni lem lo te pawh Mizoram mi leh sa dik tak tangkhang te hruai chhuah nan thlawh theihna charter dawn a ni tiin kan sawi a. Theihtawp kan chhuah chungin kan beidawng rih ta tlat mai a. Thlawhna charter lamah kha chuan harsatna kan nei ta a ni, a ti a. Hetiang a ni chung pawh hian kawng dang dapin commercial flight awm ang angah ticket kan book nghal char char a. May ni sarih atanga ni kaw thlengin thlawhna ticket 50 pakua book fel a ni a. Mi 50 dang tan book leh a ni ang, a ti a. Thlawhna ticket hmanga thiar chhuah tur te hi a tlangpuiin zirlai awm te an ni hlawm a. State dang pawhin an zirlai te an thiar chhuak mek a. Zirna in pakhat atanga min rawn be pawptu chuan state dang chu an inthiar chhuak zo tep niin a sawi a ni. Home Commissioner in tarlan zel danin kan boruak hi eng chen nge kal dawn tih kan hre lo a. Chuvangin Manipur a cheng kan unaute Mizoram lama an rawn insuan thla duh a, tlangkawnga rawn luh ngai an awm thei a. Chutih rualin tun mekah pawh eng emaw zat chu raltlanin an rawn lut der tawh a ni. Hei vang hian Ngopa khua a petrol diesel filling station te pawh POL chungchanga stock tam zawk nei thei tura ruahmanna siam turin kan hrilh tawh a ni, a ti a. Chutih rualin Mizoramah Meitei eng emaw zat an cheng ve a, Manipur lamah kan duh loh tak thil a thleng a nih pawhin helaia Meitei ten an tawrh vena tur awm ang zawnga hmalak leh thil thleng awm lo turin Mizoram sorkarin mitin te a chah tak meuh meuh a ni, tih a tarlang tel bawk. Meitei kutthlak thuah hi chuan Mizoramah an tawrhna thleng thawm hriat tur a awm lem lo a. Mizorama Manipuri awmten venhimna pek an nih danah te leh Mizo mipuite chungah te lawmthu an sawi zawk a ni a. Hmun danga awm anmahni bawk hian a ni thudik lo thedar leh thin ni. Twitter-ah Meitei pakhat chuan Aizawla tleirawl inphek sual lai video dahin Mizoramah Meitei kut thlak an ni a, an him ta lo a rawn ti ve leh thawr mai a. Prime Minister office te thlengin a la tek zui ta leh nghal. Hei hi chu a rilru chhiat thlak ve khawp mai. Mizoram a rawn hmer tel duh a nih chuan thu dik talin rawn hmer tel sela a tha tur a ni. Manipur-a kan biak pawh theih tam berin an sawi chu intihbuaina chu thuhran lo ni ta sela. Meitei te hi kan pawng huat miah lo. Hmun tam takah an sahimna tan ban kan phar a. Anni erawh chuan chutiang chuan min en loh chang a tam mai. Burma atanga dan lova lut angin min hmu a. An vai chu ni lo mah se kan tawrh hi mi tam tak chuan pawi an ti hran lo ni ten kan hria. Ram khata cheng kan ni a, inngeih tur kan ni, an ti. Hetih lai hian Manipur buaina bulpui ber March ni 27 a High Court-in Meitei tan ST dilna tur thupek a tihchhuah chu Hill Areas Committee Chairman leh bjp mla Dingenglung Gangmei chuan Supreme Court-ah khing let a, Special Leave Petition a theh lut. Hill Areas Committee hi High Court-in he thutlukna siam tur hian vawi khat mah a rawn lo a. State leh Union sorkarah pawh khin zui a tum a ni. Supreme Court-a a thu thehluah chuan High Court hian Schedule Tribe a telh tura State hnena thu pe turin thuneihna a nei lo a. Kum 10 chuang thu inhrial tawh. Meitei te hi tlangmi an ni em tihah hian thutlukna siam hi a tisual a ni, tiin record atangin Meitei hi tlangmi ang pawhin lo hmu ta se la. State sorkar hnena Schedule Tribe a telh turin a lo ti ve ngawt thei lo, a ti a. A chhum lam pawhin March ni 27-a High Court thutlukna hi Manipur High Court Division Bench-ah khin let tumin a bei ve mek bawk. Manipur-a Zo hnahthlakte hian kan tawngtaipui leh kan support an mamawh tak zet zet a ni.